Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu i hlutna in hre reng rawh tih kan zir ho leh dawn a ni. Hei training tawi te in ka zin chhuak a, chuvang chuan duh angin hun thawl a vang viau mai. Rawn tih hram hram zel ka tum ang. A hmasa in chanchin tha Mathai ziak bung ruk chang 26 thu hi kan ngaithla leh hmasa ang a. Chungleng sava te hi en rawh u, buh an tuh lova an at hek lo. Buh inah an seng lut hek lo. Nimahsela in pa vana mi chuan a chawm si a. Nangni chu anni ai chuan nasa takin in hlu zawk lo vem ni? Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Zaithiam Elvis Presley-a guitar hlui kha an li lam a, dollar makta duaih thum zetin zuk tlan pek a. A guitar ang hi America ah chuan dollar 1875 vel tunah hian a ni a. India pawisa in cheng nuaih khat singa 3790 vel a ni. Dollar makta duaih thum chuan Elvis-a guitar ang hlir hi a thar thiau pawh 1600 lai a lei theih hem mai a ni. A nih si chuan engvangin nge chutiang guitar hlui pakhat lek chu A thar 1600 lei theih reng laia chumi hlui chu dollar makta duaih thum lai maia an lei tlat chu le. Chhan dang a awm lo. Zaithiam lar Elvis-a guitar hlui a nih vang chauh a ni. Mihringte hian kan in leh lo, kan larna leh hmingthanna te, kan bungrua leh lirthei neih te, a ram leh khawtlanga kan nihna kaltlangin mi hmaizah kan hlawhin hlutna, Kan teh thin a. Pathian erawh chuan mitin te hi a anpuia a siam. A anpui nihna neitu Imego Dei kan nihna in milian leh mite thliar lovin angkhat vekin min en a ni. Mi tha leh mi sual, mi hausa leh mi rethei te hmangaihna angkhat vekin min hmangaihin min en a ni. Hei hi mihring tu man an tlin ve lo vang. A chhan chu mihring chuan hmel kan in en mai pawhin ngainat zawng, duhsak zawng kan nei thin. Chuvang chuan angkhat veka misual leh mi tha, mi hausa leh mi rethei te min en a, hmangaihna inchen veka min hmangaih theitu Pathian hi kan tan hian a hlu em em a ni. Thla thar maiah kan inthlang dawn. Sum hmangin i hlutna hralh suh aw. Pathian anpui nihna i neih kha mi sum pek che hmangin i hlutna ti che suh. Keini aia hausa leh changkang hi chhiar sian an ni lo. Kan ei leh in te, kan hausakna te lehlamah inthlau mah se min neitu Isua hi a hlu asin. Isua zarah keini pawhin hlutna kan nei a ni. Kan thlarau nunna leh hlimna te hi dollar makta duaih thumin a lei phak lo va. Inthlan zawhah cheng zanga, 10,000, 500, 2000 a ka lei hnu tia hriat reng i nih chuan i thlarau nun tawn san lai leh lam tuala khawngaihna avanga I lam chiam lai pawhin mi tam tak chuan cheng zanga cheng 10,000 cheng 500 tih a ka lei hnu, India pawisa a ka lei hnu tiin an hre reng dawn che a. A lei tawhtu che mithmuhah chuan i hlutna i hralh tawh tho tho. An ngaisang lutuk chuang lovang che. Chuvang chuan i nihna kha tute rilru leh mitthla ah emaw a cham reng lohna turin he inthlan lo awm turah pawh hian i vote hralh lo vang che. Chu chu nangmah tan ngei a pawimawh, ka tan a pawimawh lo, i tan a pawimawh a ni. Nitin ei khawp chaw kan dil a, kan dil aia tam min pe fo va, duhamna hian min ei chhe thin a ni. Mi tha leh tha lo hmu thei lo khawpin i mit ti del lo la, Lalpa lam khi enin thlan tur awm chu i chhia leh tha hriatna thiang hmang pawhin mi ngenna ni lovin i vote a ni ang takin i duhna berah kum nga chhung he ram enkawl hna leh dan siamnat kawnga tha thawhtu tur thlang ngei ngei ang che. Kohhran upa thlanin rilru thianghlim takin he mla inthlan turah hian i vote thlak la, Pathian lakah pawh i inthiam ang. I vote neih zat leh Aizawl pa hausa emaw, inkhawpa hausa emaw vote neih zat a inang chiah a, in hlutna a inang a ni. India danpui chuan angkhat rengin a thlir che u a, i vote vanga rawn hnaih thartu che leh rawn hmangaih thar hluaitu che lakah inveng tha la. Dik taka tih leh amah nena len dun phut tlattu Pathian lakah i chhia leh tha hriatna thiang pawhin a thiam a chantir theihna tur che in inveng tha ang che. I huat vang ni lovin i hlutna vawn him nan sum thianghlim lo chu Lalpa anpui nihna kawltu i nihna avangin hnawl la, bungrua anga ngaia lei tumtu che chu tlansan rawh. I tisual lovang. A chhan chu Pathian anpui nihna neitu, image of God, neitu i ni tlat a. Chuvang chuan Pathian anpui nihna neitu Krista thisen ina man to taka a lei hi cheng sing hnih khata lei theiha insiam reng reng suh ang che. He inleina kan tih hi hei hi a pawi em em mai a, roreltute Pathian ruat kan ti fo va, nimahsela inleitling te hi an awm tawh em aw tih hi ngaihtuahnaah vawi tam tak a lut thin. Chuvang chuan Kan politics kalphung en hian mipuite kan dik a ngai ni. Kan ram hruaitute pawh dik lo thei lovan awmna turin mipuiten dikna kan duh a ngai, dikna kan tan a ngai. Chutiang hnuah chauh chuan kan ram hruaituten intih dik siak zawngin ke an pen chauh ang. Chuvang chuan vawiinah hian he ram siam that theihna hi nangmahah khan i kawl a ni. Kan zavaiin kan kawl a ni. Chuvangin dikna tana Lalpa a ding ngam turin he inthlan lo awm turah hian rilru thianghlim tak i pu theuh ang u. Lalpa na thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian dam takin min kai tho leh a. Hei khawngaihna kan chang leh ta kan va lawm em lawm thu kan rawn sawi e. Kum nga chhunga kan roreltu tur inthlang turin kan inbuatsaih leh mek a ni Lalpa. Tukinah hian chumi atana inbuatsaihna kawng khat i hlutna in hre reng rawh tih thu kan ngaithla ho leh ta a. Khawngaih takin i anpui nihna kengtu nangmah ringtute hian nangmah anpui nihna kawltu ni awm renga Dikna leh rinawmna tantu kan nih zel theih nan nangin kan zah hian min tanpui ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Ni len nuam vek ule Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.